kumin meitha sangni somni panga a khan Anhui Medical University a kumsom sari pakhata upa chu athin thalo thlak sak ani a niza som sari pakhat adam pui Khovela avoi khatna tan chaina doctor thiam rualte chuan genetics thiamna hmanga song bol Vawk thin hmangin mihring thin thalo chuan thlaka taksa peng thlakna konga hei hian beiseina sang taka siam zui ngal ani Tarlan tuangin mei ni som pasari sangni somni panga a khan kumsom sari pakhata upa thin thalo chu Anhui Medical University a Vawk thin hmanga thlak ani a masona ro puile lo mom tak ani anti Journal of Hepatology na Tarlan danin Vawk thin hmangin mihring thin pumpui chu uluk tak le fim khur takin engkim a in mil thlapa thlak ani he damlo hian athin dinglama zaingam lo khopa na sato cancer aveya hei hian athin pumpui na tho atiboi tatlat ani athin an thlaka tanga ni somthum pakhat chung chuan Vawk thin an vua hian thatakin na athoka mi tuile thisen tikhal tu cholpo thatakin a siam chuaka taksa ina huat pha bok heklo ani ome nima sela ni somthum pariatna chuan buaina ron om tatlat mai thin thlak na ta na Vawk thin an vua tak thisen zama thisen khal alo om thuta he thi khal hi doctor te hian rang takin an la chuak ngal an lak chuan nuwa chuan damlo hian ka le mong atanga thisen put aneya niza som sari pakhat na thi zui ta nge nge damlo nun na hi liama se doctor te chuan hun enge mo chen Vawk thin hmanga mihring nun na an chel thei chuan taksa peng thla kong a thazongin kongro a sut zui nge an be seya an hlim hle thin thlak na ta na an man tak Vawk thin hian thlak na kalkong a zo ma in Yunnan Agriculture University a chisom zeta songbol masak atoka mihring taksa in hmelma emotia alo be vak lo na tan Vawk thina om gene pathum lak chuak masak ani a gene chisari thun ani ve thung thin thlak na an hui puipu Dr. Beichang San chuan genetic engineering hmanga Vawk thin songbol in mihring nun na hun enge mo chena pot sei thei ti kan fin fe ti in phur takin asoi mithiam tam tak poin taksa peng thato lo thla konga be seina sang tak awm tak thu an chak chuak na sa hle bok tuna mithiam te ma choblian tak ni ta chu mihring taksa in Vawk thin alo do da lo na tura taksaral veng khol thunun thiam dan tur le thisen khal thut tur ve na hriat ani ta bera hei hi an hriat chian thei huna chuan chan sang sanga wanga thin thato lo te chuan Vawk hrisel thin an pu sup sup to don ti na ani ber chu